Sana to kan lo siya man. Miso recipe. Ihit sana om hin sanya. Min to a. Easy klum danya. Marcha shing atay. Hiya shing purun var purun sen. Hei tel chuan hui sa ni ta chuan hei tel le purun var his hei tian tur len rim tui tok ta chuan hei kan le zo ve kan chi hi tam lu tok lovin tiang zat vel hen chuan mix siam har sa si lo wal sam si tui bok si lo siam ve don nya chana hi ni zan khan zan khwa in ka chia zan mu to na chuan tu pen zinga khangin a tui hol de win ka thlia ka om ma saphota chuan a om hi tui bi ka chan chu a han na hi tui a kal ve lo ta ti hian tui bi han tui em em a min ther bok si lo ngo